Tukin LPS chhungkaw maicham entute Lal Isua Krista hmingin chibai ule. Tukinah hian chanchin tha luka ziak bung sarih kan ngaithla ang a, tichuanin umm helaia bung sarih a thui deuh hlek na a kan eh chang ruk atanga chang sawm thleng hian kan chhiar ange. Tichuan Isua chu an hnenah a kal ta a, tin in a thlen dawn dawnin sipai za hotu chuan a hnenah a thiante a tir a, Lalpa, lo kal lo lo kal harsa suh, ka inchhung i luhna tlak a ni lo ve. Chuvangin i hnena lo kal tlak pawh niin ka inring lo va, thu chauh sawi la ka naupang a dam mai ang. Kei pawh mi thua awm ka ni a, ka hnuaiah sipai te an awm a, chumi khami chu kal rawh ka tih leh a kal thin, midang hnenah pawh lo haw rawh ka tih leh a lo haw thin. Ka bawi hnenah pawh hei hi ti rawh ka tih leh a ti thin, a ti a. Tin, Isua'n chung thu chu a hriatin amah chu mak a ti hle a, a hawi a, mipui a zuitute hnenah chuan, Ka hrilh a che u, Israel-te zingah pawh heti em a, rinna nasa hi ka hmu lo, a ti a. Tin, a mitirhte chu inah an haw leh a, bawi chu damin an hmu ta a. Hei hi sipai za hotu bawi tihdam chungchang kha a ni a. Ih he laia sipai za hotu rinna ropui zia hi Lal Isua pawh khan mak a ti a ni. Ih Lal Isua kha khan kha a bawi tidam turin a ngen a. Chuti chung chuanin Lal Isua Krista tawngkam khat chauh pawh kha a bawi dam nan khan a tawk a ni tih kha hre tlat mai a ni. Chuvang chuanin ka inah lo kal harsa suh kei pawh i rawn kal tlak ka ni lo va ni. Thu chauh sawi la maw helai hi a ropui ka ti. Thu chauh sawi la ka naupang a dam mai ang a tia ni. E, tiang khanin amah sipai a nihna nen khanin an inteh khin a, kei pawh mi thu a awm ka ni, ka hnuaiah sipai te an awm a, lo kal rawh, kal rawh ka tih leh an kal a, e, midang hnenah pawh lo haw rawh ka tih leh an lo haw thin, e, a ti a ni. Tiang khanin Lali Suan thuneihna famkim a nei a ni tih kha sipai zahotu hian a hre chiang hle mai a, natna chunga thuneihna te, a, a thuk, a tawngkam khat chhuak pawh khan Ih dam lo te ti dam the ni tih kha a hre chiang a, chuvang chuanin lo kal harsa suh, lo kal buai a ngai lo, thu chauh sawi la, ih ka naupang a dam mai ang a ti a ni. Hei hi tukinah hian kan rinna eh tih chak nan lo hmang ila, kan ngaihtuahna te lo hmang thar leh ila, tih dam englaiah hian nge kan ngaih, kan taksa, kan rilru, kan thlarauah hian Lal Isua Krista thusawi a tawngkam Chhuak hi a tawk a ni tih kha lo hria ila, hei kan mit lawngin kan hmu thei lo, kan khawih thei lo. Nimahse, kan hnenah hian a awm a, Thlarau Thianghlimin, tin ringtute chu keimahni chungah, kan chhungah hian a awm bawk a. Chu Thlarau Thianghlim, Pathian nung thil tih theihna famkim neitu chu kan ni a. Lalpan thu a sawi chuan he ka natna chungah te, sum leh paia ka harsatnaah te, ka rilruna thinlung hliamah te, midang nena kan inkar inrem lohnaah te, A engkim keimah leh ka kaihhnawih ka chungchang zawng zawngah hian Lal Isua Kristan thu a sawi chuan chu chu a tawk a ni. Hnehna, damna, malsawmna, hmasawnna min pe thei a ni tih hi tukinah hian he sipai zahotu rinna atang hian lo zir thar leh ila. Lalpa, ka fa chungchang, ka nupui pasal chungchang, ka ngaihzawng chungchang, ka eizawnna chungchang, ka rawngbawlna chungchang, ka hun lo kal tur chungchang hi i kutah ka kawl tir e. Thu chauh sawi la Lalpa, a a fel mai ang, a dam mai ang, ka ring che ni tiin kan rinna hi Lalpa hian nghat leh ila, kan ring ti si a, keimahni lo chet phet tum lovin Pathian min chhanna kha nghak ila, helaiah hian Lali Isuan engtin nge tih Ka hrilh a che u, Israel te zingah pawh heti em a rinna nasa hi ka hmu lo a ti nih chu. Maw Israel hnam a ama fa amah ih enge Lal Isua Krista ne hnam thlan te zingah pawh khan kha sipai zahotu hnam dang mi anga rinna nasa kha a hmu lo tlat mai a ni. Chuvang chuan kan rinna level ang zelin Pathian hi rawn che thin a, kan rin Pathian a zawk en ila, keimahni chak lohna, kan natna, kan retheihna, kan tlin lohna en lovin Pathian engkim ti thei zawk en ila, Lalpa ah chuan engkim tih thei ni tih hi a rawn lang ang a, kan rin ang zelin Pathian ropuina hi kan hmu dawn a ni. He sipai zahotu pawh hian khati taka Lalpa a rin avang khan Lal Isua kha a ina kal kher lovin, a sipai zahotu leh a bawi pawh kha Lal Isua hnena hruai ni kher lovin, Lal Isua Krista tawngkam khat chhuak atang khan A bawih chu in a mi kha a lo dam ta mai a ni. Chuvang chuan Hawh u, hei rinchhan tlak Pathian engkim ti thei hi pan ila, kan dam mai dawn a ni tih kha i hria ang u. Eng anga nasa pawh i harsatna ni sela, i sualna leh i bawhchhiatna pawh kha eng anga nasa tawh pawh ni sela, Lalpa tan thil harsa reng reng a awm lo va, ngaihdam theih loh a nei lo va, Tihdam theih loh a nei lo va, malsawm theih loh a nei lo va. Lei leh vana thuneihna zawng zawng hi Pathian, kan Pathian chungnung ber kutah hian a awm a ni. Chuvang chuan amah i rin phawt chuan Pathian ropuina i hmu dawn a ni. He program i ngaihthlak lai pawh hian i chungchang thu, i rilru hahna, i buaina, i natna, I rilruna i thinlung hliam te kha a hnenah lo thlen la, Lalpan a khawih cheng a, a tidam cheng a, a siam thar leh dawn che ni. Kan duh ang hunah kan duh angin chawp leh chilin rawn lang lo mah sela, kan dil leh kan beisei ai thain Lalpa hian min thawhsak thin a, a chhanna hi kan hmuh chuan ka lo tuar lo ang tih ka hlau zawk. A kha thil ka lo kal tlang kha Lalpa min zirtirna a ni e, ka lawm e. Ka lo nghak te kha a tha zawk ka dawnna tur a ni a, ka lawm e tiin lawmthu hi kan sawi zel thei dawn a ni. Chuvangin Lalpa vuan tlattu, amah rinchhan tlattu, amah nghak tlattu i ni ang u. Kan nghak sual dawn lo va, kan ring sual dawn lo va ni tih hi tukinah hian kan hre thar leh dawn nia. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian nung engkim ti thei rinchhan tlak kan fak che, kan chawimawi che, chibai kan buk che a ni. Sipai za hotu rinna hmanga Lalpa a bawi i ti dam ta mai ang khan, tukinah hian Lalpa kan rinna hian nangmah a khawih che che a ni tih hi min hriat nawn tir leh la. Kan chungchang thuah keimahni leh kan kaihhnawih zawng zawng Kan eizawnna, kan chhungkua, kan hna, kan rawngbawlna, kan hun kal tur, kan taksa rilru thlarau mamawh leh natna leh harsatna zawng zawngah hian rinchhan tlak Pathian i nihzia kha rawn lantir la, thu chauh sawi la Lalpa, malsawmna leh damna kan chang dawn a ni. I thusawi kha kan nghak e. Lalpa min khawih la, mal min sawm la, min tidam la, min siam thar la, i lamah min hip ang che. Chiang zawka nangmah hmu fiah a, nangmah rinchhan thei turin, Aw Lalpa kan Pathian, nangma'n min tanpui la, nangmah vekin kan rinna te hi min tih chak sakin min sawh ngheh sak ang che. Vawiin hi kan tan ni tha ber, malsawmna ni lo ni sela, i ropuina tharin min hmuh tir ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu ka Pa lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Tukin atan kan duh tawk leh anga phone number tarlanah hian harsatna nei te, counselling mamawh te, lawmthu sawi duhna nei te leh eng pawh, eng chungchang pawh thlen duh ten in rawn thlen zel dawn nia. Lalpan malsawm cheu rawh se.